Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan nubuai leh chhangchhe zet thil tawn mak tak tarlanna American movie kum sanghnih 18 kuma tih chhuah Tuli tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak hona hun i lo nei leh ang u hmiang. He hmeichhia Thlakawmi nau pai mek a, hring lek lek tawh hi a hming chu Marlo niin fapa Jonah leh fanu Sarah a nei tawh bawk a ni. Vanduai thlak tak maiin a fapa Jonah hian rilru lamah chiangkuan zan lohna neiin enkawl a buaithlakin a khirh thin chalh chalh hle a. A fapa mah ni se Marlo pawhin a tuar lo lek lek fo thin. Zan khat chu Marlo chuan a pasal Ju hnenah chuan a unaupa Craig-a chu tlawh a duh thu a sawi a. A nupui thil sawi chuan Ju-a chu a tilawm vak lo. A chhan chu a nupui unaupa Craig-a chu pa hausa leh hlawhtling tak a nih vang leh a hmusitin a tham lo deuh thin nia a hriat deuh vang a ni. Zingah chuan a ngai teh bawkin Marlo chuan a fate chu hmanhmawh taka siamin school-ah a thlah leh a. Mahse school principal chuan biak fal deuh a duh avangin room-ah a ko lut. Principal chuan a fapa Jonah chu enkawl hahthlak an tih thin thu sawiin mal khalh deuh a mamawh a ni. Chung anga zirlai pakhat mal khalh fal tur chuan hetah chuan kan thei ve lo, zirlai dangte a ti chhuan awp vek ang a ti a. Extra tuition kal tir mai turin thu rawn a pe bawk a ni. Marlo chuan kan lo ngaihtuah dawn nia ti mah se chung atana hman tur pawisa chuang liam an neih loh zia erawh a inhre chiang hle. Coffee dawra a chawlh laiin a thian nuhlui Vi nen inhmuhin phone number te an inpek hnu chuan inbiak pawha inhmuh leh thuai tum chungin an inthlah leh rih ta a ni. Tlaiah chuan Marlo unaupa Craig-a te inah chuan an chhungkua in an kal ta nge. Nichina sawi lan zuau tu angin a farnu Marlo ang lo takin Craig-a hi chu a hausa in a hlawhtling thawkhat viau a. An chhungkaw khawsak phung hrim hrim pawh a chaw ke in a felfai deuh thlap mai ni. Craig pawhin a farnu Marlo buai thin zia leh hah thin zia te chu hriatthiam puiin zan lama pui tur Night Nanny chu ama pawisa a rawih sak a duh thu a hrilh a. Marlo erawh chuan a unaupa mah ni se a puihna dawn chu tlawm la ve in inchhungah hmelhriat loh chen ka rem ti teuh lo mai a tiin a unaupa offer pek chu a hnawl thung a ni. Chuti chung chung pawhin Craig-a chuan Night Nanny business card chu pe in ngaihtuah tha leh turin a la ti fan. Chu zan la la ah chuan Marlo chuan nau vei zuiin rang taka damdawi in a hruai a ni a, hmeichhe duhawm tak a hring chhuak leh ta bawk a ni. Ngaihtuahin a unaupa Craig-a te nupa pawh an rawn lang rang hle. Mahse Marlo pasal Ju erawh chuan a be tha duh vak lo. Chhangchhiat buai tawh sa nak laia naute an pawm leh chiah mai phei chu Marlo chu a buai thin hle. Mutmu pawh tuah tha hlei thei lovin darkar tin deuh thaw a thawh a ngai a. Inchhunga a mawhphurhna dang lah chu a awl thiang chuang bawk si lo, hei vang hian an inchhung pawh chu a hnawk bal chawp sawt tawh hle. A ruala naupang pahnih leh naute pakhat enkawl bawk a kara inchhunga a ber nih tel bawk chu a tlin bik ta meuh lo a ni. Hetih lai hian a pasal Andrew erawh a buaina chuan a nghawng chhe te ve eih lo. Hna a thawh loh lai pawhin games a khel a, inchhung buaina chuan a mut hun bi vawikhat mah a tihpelh phah ve ngai eih lo thung a ni. Dan ang deuhin zing tin leh tlai tin a nupui biangah chuan a chuk zeuh thin a, chu zawng chu a ni deuh mai. Mahni lo mah a buai rilruk mang an ve nak laiin Jonah school luhna an principal lah chuan Marlo chu ko leh tawhin a fapa Jonah chu school atanga la chhuak a special school a luh tir zawk mai turin a ti leh tawh. A rilru tawt lutuk pawisa nei bawk si lo chuan thinrim takin principal te chu a an khum leh ta nek mai. Pawnah chhuakin car chhunga tawt taka a thut lai chuan a unaupa business card pek chu hre chhuakin zan lama puibawm tur Night Nanny rawih mai chu a tum ve ta a ni. Night Nanny a rawih dawn thu a sawi lah chuan a pasal Drew-a chu a lawm leh tawh lo kher mai. A chhan pawh a man chu a unaupa pek tur a nih leh bawk vang niin Awmpui rawihna tur pawisa nei der chuang si lovin a nupui unaupa puihna dawn chu a tha na ve em em mai bawk si a ni. Mahse a buai a, a chauh tawh em avangin Marlo chuan a tumna chu a kal tlangpui dawn ta tho a ang. A fapa Jonah-a'n a kawrah bawnghnute a tih buak te pawh chuan riak tur awm tawh lo khawpin a taksa te chu an chau zo tawh a ni. Zanah TV a en lai chuan an door bell chu rawn ri ta ral ralin an night nanny tur Tali ngei chu kawngka bulah chuan a lo ding ta vang mai. A rin aiin Tuli chu a naupan hmel daih mai a, fanei hmel pawh a la put si lo vangin naupang enkawl vel kawngah chuan a puih theih tak tak a ring lo deuh bawk. Mahse Tuli hawi her zangkhai vah mai leh mahni inring tawk taka a tawngkau chheh vel te chuan Marlo pawh chu a hneh zui leh hle. A chau tawngkhawng ve tawh bawk nen mut zai rel mai tumin a naute chu Tuli kutah chuan dahin room ah a luhsan. Drew bulah chuan an night nanny tur a rawn thlen tawh thu chu hrilh tum mah se a ni erawh a ngaite bawkin headphone nen video games a lo khel leh ham ham tawh a. A nupui thusawi te chu a beng rawngah an lut pha lo hrim hrim a ni. Marlo muhil chuan a mang lamah a fapa Jonah chu hmuhin chutih lai tak chuan Tuli chuan naute hnute hnek tir turin a rawn kai tho a. A bul thutthlengah chuan a chhutpui leh nghal. Tichuan rei tak hnua a vawi khat nan Marlo pawh tui takin a muhil ve leh thei ta. A tuk zinga a thawh chuan Tuliin an inchhung chu a lo tifel duak tih hmuhin a lawm hle. A pasal Ju bulah te chuan an night nanny Tuli chuan a tih hahdam phah zia hahipa sawi zuiin a mood pawh a pangai chho tan viau a ni. Marlo-in zana puitling film rawngkai deuh a lo en lai chuan Tuli rawn thleng thutin a hmet sawn rang hle. Tuli chuan, Pasal nei tawh tan te chuan khang thil en te chu a zahthlakna a awm hran hleinem. Tunah chuan kei ka awm tawh a, in nupa pawhin hun hmang dun tam tawh ula. Kei chu min veng thawng duh reng reng suh u headphone ka lo vuah daih mai ang, a ti vel. Marlo pawhin ka lawm e tih bak sawi zui vak tur a van hle. Zanlaia naute hnute pe tura tho leh zuaiin Tuli nen chuan an titi dun nasa hle. A fapa Jonah chungchang te chu sawi chhoin Marlo chuan anxiety a nei a, hei vang hian eng emaw chang hian a khawsa mak deuh thin a. YouTube atanga ka hriat brush therapy an tih mai hi ka apply ve thin a, a tha an tih vangin mahse eng a la ang thei lo a nih hi tiin tun hmaa a hnathawh thin te chu sawi kai chhoin a titi tui hle. Tuli lah chuan a buaina leh harsatna te chinfel theih dan tur ni awm ang ve tak tak Hlimawm bawk si a lo chhan zeuh dan a thiam thin nen an hlim dun khawp mai. Tin Tuli chuan a harsatna leh buaina eng chungchangah pawh puih zel a inhuam thu a hrilh bawk. Zinga a thawh chuan Tuli siam cupcake mawi tak tak te chu hmuhin Jonah te school ah a kalpui nghal a, an class ah mi zawng zawng te chu a sem ve ta a ni. Principal pawh hmu bawkin a hma lama a khawsak dan avang khan ngaihdam a dil zui bawk. Marlo hmelah chuan hmuh tur vang zet tawh, a nui hmel pawh chu hmuh tur awm leh tawhin a chhungte tan pawh tui hnai takin rawng a bawl leh peih ta a, a fate pawh an hlim kher mai. Hna thil vanga zin chhuah ngai Ju chuan Marlo hnenah chuan, Ka zin bo chhungin i lo in enkawl thei angem? an ti ve ngial a. A awm leh awm loh chuan inchhungkhur buaiah danglamna engmah a thlen lem lo vangin Marlo pawhin a lo in enkawl theih tur thu a hrilh ve. Tichuan Marlo pawhin a fapa Jonah chu school dangah admit ve tain a fapa lah chu a khawsa buaithlak maksak leh viau tawh. Toilet in flush ri mai mai te chu hlauin a chap pur mai a, tih vak ngaihna a vang thin hle. Hun leh ni te pawh liam ve zelin Marlo pawh tuli ah chuan a innghat thuk tawlh tawlh lo thei lova. A tel lo chuan eng thil ah mah seramu a thur zo tawh meuh lo a ni. A depression te pawhin zia awm lam pan ve hret hret zelin a fapa Jonah pawh amah ro ro ah chuan a zia sawt rih viau a ni. Zantlai khat chu Marlo leh Tuli te chuan zu in dunin an titi tui dun leh tawh hle. Nupa nun chungchang te chu sawi kai chhoin Marlo chuan, Kan fate enkawl a, ka buai thin em vang hian ka pasal nen pawh hian hun fal kan nei tawh ngai lo hrim hrim. Ju lah hnathawkin a buai em em a, video games khelin a muhil zui leh mai zel bawk si nen, chutiang chu kan nupa nun chu a ni tawh mai, a ti a. A pasal nena an intawn dan te chu sawi chho zelin. High school ka kal lai a ni a, khatih lai khan Drew erawh restaurant ah part time in a thawk thin. Chuan mak deuh chu hei restaurant vela waitress ho hak thin uniform hian Drew-a hi a ti zau thau tlat thin nia mawle. Tum khat phei chu kan nupa kar boruak mit ti tih tawh chhem alh thar leh nan tiin khang uniform ang kha ka lei ve a. Mahse hei min en la ka taksa hi heti hi a ni tawh si a. Chuvangin ha thei chi zia zang ka ni leh ta si lo va. Ka lei laia ka duhthusam ang te chu an thlen hmel ta lo a nih hi a ti zui bawk. Chu veleh Tuli chuan Drew-a battery down tawh chu tih nun leh tumin uniform chu a inbel a, a lo tawk mawi chiah leh nghal. Chu mi hnu chuan ruahmanna siam dunin an nupa room lamah an lut dun leh. Thim thamah Drew lah chuan a lo hre chiang vak thei lo nge mawni a poster-ah Tuli chu awmin a hnung lamah Marlo a awm ve ta thung a ni. Zingah Drew chuan nizanah thil thleng vel kha engmah kan sawi zui dawn lo em ni? a ti a. Marlo chuan a ngaihhran hleinem tiin a chhang. Marlo i nun inthlak thleng mek hlim thei bawk si. Phur leh thathona khat tawh chu thlirin a unaupa Craig te nupa bakah Drew te pawh chu an lawm ve ngei mai. Zan khat chu a hun ngaiah bawk tuli chu rawn thleng lehin a rilru a buai hmel viau mai leh nghal. A roommate nena an intih thiam loh thu a sawi hnuin Marlo chuan, Aw a nih te chuan zan in te chu chawl hahdam ve la ni mai lawm a ti a. Mahse tuli chuan chawl ti hran lovin pawn lama chhuahpuiah a sawm daih. Marlo chuan naute a ngaihtuah thu sawi mahse Tuli chuan zan in na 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 te chu Ju pawhin a lo awm ve thei mai ang chu a tih tlat avangin an chhuak dun ta. Bar ah kalin zu an in dun a, rei tak hnuah chim buaitu leh dip dal tu nei miah lova a len chhuah ve vawi khatna a nih avangin Marlo pawhin nuam a ti leh hle. Mahse Tuli in a hna bansan a tum thu a sawi hnu chuan A hlim hmel te chu lungngaihna in an hliah khuh hneh leh ta viau mai le. Min kalsan thei lo ang ka tan chuan night neni satliah i ni hleinem. Ka thian tha tak i ni tel bawk asin. Enge ban i duh chhan chu ni re re a tiin a zawt leh he haw a. Hna nghet a ni lo hrim hrim a, rei lo te tan chauh a ni a. Ka bansan a ngai tawh alawm tiin Tuli chuan a chhang ve mauh mai bawk si. Marlo chu a thinrim titih ta, cycle a la lawk a, a tlan ta daih mai le. A hnungah Tuli chuan um zui nghalin Marlo hnute changte chu an buaipui dun leh rih bawk. Marlo hnute changna a ziahawm hnu chuan in lam panin an tlan haw leh ta. Kawng laka an tlan lai chuan an taksa chau leh mut chhuak chu in mix chan tawhin motor khalhtu zawk Marlo phei chu a lo mu thlu zuai a, an accident phah dawn ta. A harh chhuah leh meuh chuan lo tlai lutuk tawhin car chu lei hnuai luiah a tla ta bawrh mai le. Nikhua a la hriat rei ruai laiin Marlo chuan tuli hmelpu mermaid ang tak chu hmuhin a seat belt hren lai a phelh sak hnuin a hleuh sawn leh daih bawk a ni. A hun takah Marlo chu chhanchhuah hman niin damdawi ina dah luh nghal a ni a. Doctor chuan a pasal Drew-a bulah chuan a nupui harsatna tawh mek dan chu sawiin a taksa chau tawngkhawng lutuk thin leh mutmu a tuah mumal loh thin avanga depression a neih mek thu a hrilh ta a ni. Lehlamah Tuli pawh Marlo room-ah chuan rawn then lut leh nelh nelh tawhin Marlo hnenah chuan Tun bak hi chu kan inhmu thei tawh lovang, a tawp nana mangtha tur che in ka rawn kal a nih hi a ti a. Tin mak tak maiin Tuli chuan hliam engmah a nei ve miah lo bawk a. Marlo a nat em em laiin a ni erawh a him pial mai ni. Hei hi a chhan dik tak chu he hmeichhia Tuli hi a tak taka a awm loh vang niin Marlo i tawt leh i pik lutuk thinina a ngaihruatna hallucination hmanga a siam chawp lek chauh a lo nih reng vang a ni. Thudik chu khang hun chhung zawng zawng pawh khan Tuli khan a pui tak tak ngai reng reng lo va, engkim inchhung hna leh eng pawh kha amah Marlo si tih vek hi an ni. A nupui dinhmun tawn mek avang chuan Ju pawh a inthiam lo hle. Pasal tlak tlai lo tak ka ni e, ei ka zawnga ka duh tawk em em a. Inchhung hna leh naupang enkawlna kawnga ka pawih ngai miah loh che avang khan min ngaidam hram rawh aw tiin a hmangaih thu leh chan a duh loh thu a hrilh bawk. Tunah chuan Marloi pawhin a ngaihtuahna a, amah puibawmtu leh kawm hlim thintu Tuli tel lovin ngai a awh chho leh ta tak tak ta. A ko a tla engpawh mai chu phur leh tha tho taka thawk zelin a fapa Jonah pawh a pangai chho sawt tawh hle. A pawimawh ber a pasal pawhin a thil tihsual tawh thin chu thlen nawn tir tum tawh lo burin a hman remchan phawt chuan a nupui chu a chul chul thawhpui tawh thinin naupang enkawl leh buaipuite chen chuan a ko a tla ve tho a ni tih hrethiamin a pui vek tawh bawk a ni. Aw le, khatah khan movie chu a tawp mai a, nimahsela he movie a thil thleng ang deuh hi a aia nasa emaw a nep deuh pawhin a taka tawngtu kan awm ngeiin ka ring. Thlirtute zingah nupui fanau neia chhangchhe pa te kan awm a nih hlauh phei chuan inhmuh chhuah nan han hman phah keuh ila a va hlawk thlak leh zual dawn em. Eizawngtu dinhmuna din hi thil na mai lo leh hahthlak tak a nih rualin inchhung enkawl pah a Fanau enkawl bawk chhangchhe nu dinhmun pawh hi thil awl ai tak chu a ni bik lo a ni. Inchhunga nu dinhmun a bik takin chhangchhe nu, nau pawm pah a engkim vai hma tel vek ngai bawk, puibawmtu leh thachhang dawltu nei si lo te dinhmun hi chu depression neihna tham khawp chu a ni ve chiang a ni. Nu thenkhat te phei chu depression kan nei em tih pawh ngaihtuah hman lo lek a, buai phili thin te pawh kan awm nuk ngei ang. Heng hun lai chhangchhiat buai tak tak lai a nei faten awmpui nena nuamsa bik tak maia an paltlang ham ham hun lai hi sum leh paiin a chal delh ve phak loh te tan chuan nupa in nghirng ho nan tia hman phahin nupa inthenna hial te pawh awm phah fo thin. Sawi vek sen a ni lovang engpawh ni se chhangchhiat buchip lai hi chuan nupa chhungkua kan nih ang chiahin i han inpaizawn tlang dial dial ta thin ila. Phunnawina leh vuivaina, buaina leh harsatna eng emaw zat hi chu kan vai kiang tlang thei ngei ang le. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak leh avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.